Series bulletin na chuan tlangwal pakhat hian suwa male khwar tak chu lo langin apartment luah thar green home chunga chuan a chho meka chulai hmuna chuan anun chu ti top tumin ma se a thenom thar yanu chuan lo ti buain heta a in ti hlumani chuan a hnuai building omte tan a boi thlak mai tur thu lo shila chuti lai chuan building security guard pakhat a bossina ati du da em chu lo lang la in a building a cheng meiche pakhat chuan sanga hi a lo pe a ma se an hon chuan sanga te chu an lo troi vek to hi alo ni chuta a hnar chu ron thi ringotin mak takin a ron cheta a chu building a cheng mi chi sang sang te chu an ron langa chung zinga chuan meiche pakhat anau te accident na chan ta hi atel ve a ama ero chu ator na atang chuan la chuak theilovin anau te chu abula la om ang tlata hriat na hi aneya engtik lai puin baby stroller chu anor kwal reng mai thina ni chu nu chu meiche pakhat jisuin alo mu ve a ma se a stroller arwak ti a mu chuan makati hle chu building a cheng ve tho mi pakhat je hian chuan hlau thong lo tur le chu nu chu mi thata kani thu alo hril ve a chuta misual pa ber sangu ka chuan mi pa pakhat te pa in puar bet vek hi alo soi sa ve mek boka hian su in chu lo lang la in a phone a chuan a game du beta version lo chuak a mu chuan a in ti hlum tum na chu a son hla le ri a pona aramen order lam tura awa chhuat chuan aramen order ngei mai chuata lo dar sar nuai chu a hmuwa an thenom te ina chuan valutin an thenom nuin ama zo te ngei a hela ai lai chu wa hmuin a hlau ta ema a ina rang takin atlan lut ngala a khuma chuan atom taringot mai ma se a thenom nu chuan a kongka churon kikin nar thi hnuang chuan hong turin aron tia jisui po chu ina chuan alo tang ve thawa a thenom nu chuan a kongka chu ron hon tumin a ron tau chor mai wani thlak takin a kongka chu alo in kal mana ma se a hlau em thawani building noilama po chuan kang thel tu te chuan building kongka zong ain kala wang chuan en dik tumin ron lu an lo tum ve meka kongka te ain hon tu chuan pona chuan ramhoi mak tak mai hi lo dingin automatic door in hon rual chuan mi pakhat chu aron that ngal mak maya fire extinguisher puina mangle kang thel tu pakhat huai sen em na awang chuan ram huai chu pona an kal nan thei shrama pon lama an handa chuan nak chuan ram huai mak tak mishing taksa e thin te chuan an lo khat vek mai ani hian suan nun hlui chu lo lang ve in car accident a hian achung te zong a chan veka chumi hnu atang chuan anun chu khohar le chau taka mangin depression te anei pha pona meiche kongka kik thom are hnu chuan chho atuma ma se ni khoshela watlu thutin a harle meu chuan abula ji sui chu alo om reng to a internet a chuan thil chin chang hriat an han tuma ram huai ti chu trending a hian alo lang khiau mai mi zong chu lau thong in pona ram huai an tiang chuan mi te chu ein ama anga achan tir theya tin an ma nian chan main an hnara thi thin bokani hian su po chuan achang ve don ani ti chu ain thethiam ngal maya sangwa chu hian suwa chan chuaka ji sui bulada tu ber kha lo ni a chumi hnu chuan stepa meiche pakhat lo let reng hi a hmuwa tranpui atum lai tak chuan hian suwa thenom nu khan ron bei thutin a se mana ma se sangu ka chuan achak na mangin a ne theita shramani ram huai zinga pakhat chu alu chan ve an sa phel saka wang chuan engma mu theilawa ma se ari hriat na achak pha jok thung churam huai alampan local a hmu vele chuan hian suwa chuan thom chu dim thei ang bera siamin a pe hel ngal wata sangu ka chu in hnuailama chuan chuk thla in midang te chuan se ani awang chuan achang ve dona ngain an lo hlawa hian su po chuan anom na chuan an thenom pakhat chu a hmu ve a chu pa chuan a fa te hnena chuan tranpuina azon tur thu soin banga chuan a wai thla a ma se van doi thak tak main ram huai zinga pakhat chuan aron bei hlo mai hian suwa chuan chu ram huai chuanin a fa te omna chu a thlen man lo nan chuan man ruwa mangin alo bei let ve a an thenom pa pakhat puina in an hne thei ta ni hian suwa chuan an mani puitu an thenom pa pakhat hnera chuan no pang te chu hruai tuma ma se kal an tumlai tak chuan hian suwa hnar chu aron thi bel evak maya chuta atun manun te chu hrechuak orin hallucination te anaya alan dan chuan kha car accident na achung te thi vek na khan alo chuang ve renga an accident na chan po kha apa motor kha lai ne na anin ho wang alo ni
chumi awang chuan in thiam lovin anun a hmang chho zui ta hi alo ni a chu ti mek lai chuan ramhuai pakhat chuan naupang te omna chu ron hmu in bai atum lai tak chuan hian suwa chuan a kea a ron man mana rang taka tlanbo ngal tura shilin naupang te po chu an tlan che ngala jisui le je hian ten hian suwa ron pui an tum lai chuan naupang te wachan jok turin atia anni po chu rang takin an kalve ta ngala ni naupang te chu ramhuai lupel khan alo thlen chil ve a chuta ramhuai pakhat jok po khan ron jong mu ve ngalin ramhuai te pahnih chu anin suala ramhuai lian jok chuan hne na changin naupang te chu aum chhun zoma no te thi to nu khan naupang te chu chan aron tuma no te thi na chu tuar thiam to in afa athi to ani ti apom to a ma se ramhuai chuan lo the leng dorin a hliama ma se no te nu po chu ramhuai achang ve to reng hi alo ni ramhuai chu an pathuma tang ho chuan hian suwa te chuan an hne thei shama ti chuan ama lo tran pui tu hne na khan vakalin ani chu ke bai wheelchair omani ti alo lang bok in hnuai om ho chuan news hi an lo ena president chu life in ramhuai changin sipai te chuan an ka hlum angai pha chumi lai chuan meiche pakhat chuan afanu alo hodon thu suin kongka chu awahonga ma se gate in honrual chuan afanu chu ramhuai pakhat hian ron thatin ama chantum tu sipai pakhat po chu a that tel ve ngala kongka chu akhar angai le pha ta ani chulai mun thawa chuan home nurse pakhat yuri le ain kol lai putar pakhat hian om ve a an du dan chuan midang ho omna kalve wat chu an tumani rampuma chuan martial law an puanga an thu chua chuan chuna namak tak mai chu thi sena tang nilovin mishing du na sula tang in kai chon the ni ti chu an puanga mi in he nan hi an kai ani chuan da shan turan ni a ram huaya an chang ani chuan ti hlum ngal turan ni bok a chan chu an tha har chuan an nun na po a feive zel wang ania hian su le a thian te chuan midang omna chu pan fian tuma ma se ramhuai rang tak pakhatin aron be awangin hian suwa chu munsang takatangin atlak pha a har chuale chuan abul hnai omte chuan natna chu akai ve to ti an hre thiama a chan chu munsang takatanga atla chung po chuan hliam engma nei lovin adam chuak miawa an zinga mi pakhat chuan hian suwa chu pona the chua tha ati thua suya vot thak tura ati chuan midang chuan the chu an lo rem ti ve si lo athin rim an lai tak chuan a hnar churon thi ve thut main an pahni in an da ran pha ta a ma sangu kan a soi sakpa kha ron lang ve le in midang ho omna in hnuai lama chuan aron chuk thlave a sangu ka laka tanga a him thainan chuan nanna kai ve angin a in soya an da ran pha ta ni ma se athil shiat mi lo chu sangu ka chuan a in cha bi chu lo kol rengin a lo chho dei to ti hi ani sin dang lo lang le in hian suwa thenom pa du sika chu no pang ho chuan miang sui bathroom ma darka tam taka om to thuan ron rila du sikan awa en tik chuan miang su chu ramhoi mak tak note bom lian puyanga hian alo chenga du sika chuan tu ma ati na theilo wang le bathroom atanga atan tla ta wang chuan a that du ta chuang lova midang ho omna chuan yu chu a unau pa yen hia ka chu an ho tu pa chuan lo om to in du sikate chu ruai thlaka ge chu hon sak aril ruka ma se chumi tur chuan hian suwa chu man ru anga man atumani mi then khatte chuan he nat na hi virus atli ani lovin an chi ani an tia kang thel tu zinga pakhat yi kiangi chuan chu website chu a muto thala shia in a mu lai chuan a pasal chuan aril ru lak pen tumin an in nei na chungchang chu a soi pui deya nurse yuri po chu putaranen chuan midang ho omna lam chu an lo pan ve mek bok sangu ka po chuan hian su anena an mi son su ti puitlin atuma ma se ram huai pakhat chuan ron bein anin bei shep nuwa achak theita hlo mai yuri le putar pa chu azom ve ta a chu buildinga ladam chuak ho chuan puan lian puya SOS ziakin antar chuaka sangu ka po chuan acha bilak sakba in chu awa thlenga chu pa chu tual that tu no pangte that thin hi lo ni in ami tha to te thalak chu banga te alo tar thap maya sangu ka chuan chu thil chu a mu in a thin rim em ema chu pa chu tha awat atum ta a chu pa po chuan acha bi te abo ti a hriat chuan rang taka an da shan na chu chua sanin
sangu ka zui chu atuma ma se an pani chuan in tong fuin sangu ka chuan a that ta zoka aruang chu pona ram hoi ho ei turin a petani chu rem changa mangin midang ho chuan meichetle rol thita ruang le sipai pakhat ruang chu an laluta sangu ka chuan tu emo fanu zon chu atum mek ti kan sheta building atang ho chuan ram hoi lo lu pal thuta an in ven dan turvel an lo zir chin meka chuti lai chuan a ma a hian su a pe chu adu tu pa kha ram hoi a chang ve a anupui a ma ti du da thin hnen a chuan ngai dam te dil ma se anupui chuan baseball betin a thatani hian su a chuan na lo om tak tho chun zom zelin ram huaya la chang lo ma se hallucination te ala nei renga yi kiangi po chu yen he kalaka alung oilo wang chuan a chuaka ama a pasal na tho na thina khan kalin a na chung changa engkim poimo zong zong te chu a en kwala a pasal hi na dakai masaberani ti kan shetani website a thilin ziak zong zong te chu a chin si a zela chuti lai tak chuan sipai rual hi lo thlengin yi kiangin engma ati lo thu a soi po chuan an man lui ta thawa amison pakata chuan hian su churam huai pakhat hian amana ma siat lai main sangu kale midang te chuan an ron chan him man thawani ama ero chu a ma hian suan a chan him to no pang te kha ram huai pakhat hian aron beile lat maya parking lot a ho la chu ram huai rang takin aron be ve boxi hian su chuan mei cheno pang be tu ram huai chu a that theya ma se amit chu aron duma wang chuan midang ho chuan an hlau dewa du si ka po chuan a hliam te lo tuam thave in mun him lama anom khom tariani yi kengi po chu sipai ho chuan an lo chhuwa tira alan dan chuan tu emo natna kai ma se ram huai chang ve lo an na control thei an lo zong meka sipai ho chuan hi kengi chu device pakhat hi an pe a hian suwa an mu huna abul naya om ve le a metnung turin an ti bokani tin tu emo in natna akaya changa ni som panga hnuwa alo lein thlak lawani chuan adam chhuwa thei thu a soi boka building atang ho omna chuan eitur atlem tu awangin inchung lampang apartment a chawa eitur an thei ang lak chuan tumta a chumia in charge su sanguk ani donani dusi ka po chuan motor pakhat chu engma lutlang theilawa a chhuwa theina turin alo siam tha a ma se engkim chu tum angin akal bik chung lo jisui chu adam lova na sang te nein aboi hle a yen hia ka chu medical student ani thina wangin jisui a en dik nu chuan appendicitis anei ti a theya an zei vat lo chuan a thi pha thei ma se an zei lai pon a thi thei tho wang chuan ris alangam si alova ma se jisui titlang tura ati nu chuan in zei chu an tum ta ni operation neina atan chuan room than bik siamin damdoi in a hnim hlum le damdoi then khatla turin kal an tum boka sango kai shwaina in dusika motor siam that mang chuan an chuak ta a ma se an chhuar wal chuan ram huai lian tak mai hian an motor chung atang chuan ron be ngalin an che buai hle a vani thlak takin hi kiang kha building lama aron let le meka ram huai chu ron su durin a not son theita sangu ka chuan arang theang berin uri in hliam na satak chu awatan pui ngal boka building lama chuan in hia ka chuan timhlum tel lo point in zei chu an tran mai angai mel thu soin atlai tak main in zei chu an tran ta ngala yi kiangi chuan an group leader sangwa hna chuan thil thleng engkim a ril veka chuti lai chuan sipai pakhat ron lutin atui hal thuaron soya ma se an rin chi alo awangin an thli thlai uluk hle in zaina tang chuan ji sui churon har to in abula yin hia ka chulo oma sipai wak vai pa chuan chulai hmun su a omna tur ani lo thu suin a radio a lai aron rik chuan an si ai hle a chuti mek lai chuan amma a pasalin ati du da nu chuan natna akai ve tian the chuak le a ma se yi kiang chuan lo hnemin atir lam ninga chung chu a hriom deuh tur le a bak chu a zia om tur thu lo shila ni som panga hnuwa natna vai anga ala chan lo chuan adam theidona ma se atir ninga chung chu changlawa adam chu a phot anga yani sangu kale hian suwa chuan sipai dang an local bel to lo nan SOS in ziana puan chu an na tha an chuk thak le don lai mek chuan security guard ram huya chang to chu a biruk na elevator atang chuan aron chuak thut maya hian suwa chuan midang ho omna a thlen ma dan tum ma se a hun taka thleng man lawa chumia wang chuan je hian a chuan alo be le ta ni
anin beina chuan aban le lam chan ma se beidong du lovin ram huai chu elevator a anor luta a thian te hna chuan elevator chu hal tur ati in anun na a hlan ta ni in hnuaiah chuan chu building a nunna chan to te tan chuan vuina an lo nei meka ama a sipai tlan chuak ta po kha misual rol hian lo hmuin an tha hnuwa building lam chu an ron pana building chunga homzong zong te chu mitang ang maya khung khomin an hreng beta sangu kale I kengi te ro chu tlan chuak manin arukin misual ho chu an lo be ve bok an mi shen ho po chuan beilet ve in buaina a chuak ta nuai nuaya ma se chu tianga buaina a chu nu po chuan engtine mo misual ho tu pa chu dingchang la in a ching fel theya chuta a ma meichia na kai kharon kalin ram hoya aron sang ve a ma se misual ho beilo chuan hian suwa zok an ron bei de awang chuan hian suwa chuan akut ngein a tha angai pha ta ni misual pali a ho te chu hian suanen in chung lama an chawa hian suwa chu tha tum ma se ain ti danglam le ngal zel thei awang chuan an duang pon an khoi thei lova misual ho zinga pakhat chuan an ho tu pa chu phat sanin a bei ta thut maya ani po chu hian su ang thawa nana kai to hi lo ni chuti lai chuan wana tang hian le khatam tak hi aron ta thla a chu le kha chuan sarkarin tu po nana kai te chung changa information nei chu mun hima a hruai tur thu hi alo in zia kani hian suate an chuk thlak chuan midang ho chuan misual ho zingmi pakhat chu tha tumin an lo tin thup maya hian suan engtin ma ti lo tur ati hnu po chuan an la ring thei chia chuang lo nana kai pa chuan a ma chuan experiment a atel thin thule engma a thlak dang lam lo awanga mi zong zong thata atlan chiat thu asoya dusi ka po chu ain thlak ve mek ti kan mu thei sangu ka chuan yuri chu asma anei awangin a hnunga pochungin alo tlan pui lop lop maya nana kai pa pakhat khan an pani chuan aron bei thuta ma se thil engemo asoi hnuwa chhuala in yuri chu a hnunga akaplum ta thawa hemi awang hian suwa chu thin rimin ram huaya ain thlak ve ta a chu pa chu a that ngalani ma se du si ka chuan hian suwa chu ain control zo lawang ti hlavin anun na chan pha hialin inbeng dai turin atia pon lama ve thung chuan sangu ka chuan uri ruang nuna nei to lo chu alo thut pui renga reilo te hnuwa chuan vur te ron tla in sipai ho chuan building chu an ron lu chilta building atang ho chu lei hnuai atanga chuakin sipai ho la chuan thil chelek an mu apiang chu an kap zel mai sia hian suwa chu ama le ama ain peta a yin hi ka po chuan au nau nu hnena chuan natna kai ve thule midang te hroi chuaka ama chu in chunga aum tur thua soya hian suwa chu ka ani a midang tlan chok ho po chu sipai ho chuan an mana ma se hian suwa chu lathilavin South Korea tluk chiat mek lai chuan hmun danga hruain a om ve ta ni